chue ka sente tan sale daural ka pian puye reng lal ro phum ruk mung somriat le pakwana ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte khwal thang ate in buan tur chule anin ko nget ngal hle mai thom ri hul khara chuan walu pa chuan tran role a han ti fiak deuh thaka chu ta le an han tang chu pui mep takani khwal thang atan la tran thiam harin anin chen tok lo da chuan ati boy ang reng hlea zalinga po atangin athatop achua ve chiang hlea ma se khwal thanga pumrolian tak chu atan chuan be thamatling tak zet ani chu ta le khwal thanga chuan ari na le alen na mang tangkain a han choi kang ta dor mai chu thomare hul tamai mi khwal po chakse an phur em zela in bon shim an mutsakin an loma ma se an khoi an tuitana zir lo wange mishing an lian lo hle mai hi mak an ti ve reng mai tuna an bon chak zalinga po hi apalian lem lo na in a chak zong a chak na nia ne ma se a be pui pa nen chuan anin len hlei em maya chutiang ne tur em chuan khwal thanga tha let aput angai hel ome chuta anan ha dam te deu chu anan tran le tangala a tho ni na tura chuan anin ko le ta chat mai tual wal te la chuan an khobon chak chu an lo au purna sa hle maya tran la an tang du na sangya ne ma se re fe in phoi mai thelawa anin be nu chuan khwal thanga chu a chak le ta nge ya ma se tun tum chu a vor thei bi khau lo a phoi kang thei sam zong ni e chak anin ti in an khobuan chak atlom thei chu makti takin an thlek na samaya khwapo akha thoi don ti po achiang sa reng mai zana lo thleng tange ya vonga po chu thom nei hau lo le mi mu hau lo tur chuan in noi lama tang chuan veng mora kwal zelin mar lam tang chuan khwa chu alut le ta mi kom kar tang zel chuan hel kwal zelin mi thoma hria dan chuan an sa hok le ni na hria mi pui po an ron chuak tan ta der mai zandang zong ni se len chho hun alani lo na in an korol thar bok le na chu phongin akeu nge don an hria khongai tok la bolo an lal pa lam tang ho chuan kut thla ka ro an chak le thonga boy kunga khan an khwa chu zana lutin a ho zam tang chuan khoidang ma chuak lovin ina atom ngat maya mi in alo hoti an hriat hlau zongin an lal pa beng a thleng rang don bok nen in soi fiana tur anga don bok si chuwang chuan an khwal tanga te ho an thi fai vek ti a chian huna emo a chuak chawang ti in an chung kwa chuan thutluk na an siam ani an ni po chuan vonga aron che ni ngai an ring chiam maya ma se engma an soingam chuang lo zana po hian boy kunga chon bok le na chu chan thei ni se ti in alo khongai ve hle na chungin khoidang ma chu atum chuang lo anin hian lalmoli a hlat lo hle a chuwang chuan an fim khur le zual hle nge ni a chung te po hian khwal thanga koi zinga alo tel ve kher chu tha an ti lo hle a ma se in nuk dok thei din hona ading to miau si lo vonga te ro thil aron hon ve po kham nuam an ti lo na samaya ma se han pikir don se thil abor chuar zo vek mai don bok si nen an lo utrok tur von tangot ngot mai ni vonga chuan he thu alo ir chuana hi boy ko nge ni aring rutlata dama alo chuak ta kher chu poi ati no le mai chu wang chuan zanin hian
anina luchila ama alo omlo ni poin achung te zong zong tha mang vek adu to hiala zoimogin in noi thima zel nai phei zelin lalmol pantura ankal nok nok wang chuan lo mu to anom pal adu lo wangin reife nuwa chuan atum na tak chu thleng to in noi tang chuan an thom angai thada de uria chuti lai tak chuan zoite hian boi kunga o nge chuan kanu bok lina chu kawa han khongai ro ve o chan theidanom se jong a thatura nele eng poima soilo nun na han lak sangkot mai chu a han ti chuan vunga makti chu thimjinga po chuan ameng bel kol kol mai anu chuan ningot mai isoyange khan vunga hi ron che thoi sela heng hau hi ron phindar lew sela ka tini o mase mani mai zogin atan chetlak har sa don sia mo ka du ngot mai aro kan kol ve te po hi akut nge ya pe ka chak tak zat ni an ti chuan pa ber chuan vunga zong pasal tha dik takani a kan be seilo lama aron che thutin karing tlatani mase be se angle duang hian tu ma kanom theibi klava ani point ama wangin bok le na hian ator don ni ti ashabi khau lawang mole ati bulbul lai chuan wunga chuan chu in chunga chuan lu adu tariawa lalmolama thoma thato le bok nen ariru aman moro to boksi muang changlo chuan lu ka chuan akai ta thoya thom nei haulovin kong khar son tolin in chunga dai lu ta chuti lai tak chuan boi kunga chuan alo mu ve chata meng phok em chuan khai ilokala ni mo ati chuak thei sama wonga chuan aron tha to nge ringin tuna che chong atan dam kho chua be se ngai na reng om to lo anu le pa po chuan ngo ringin an lo thlek ve ra na chuta pa ber chuan wonga lokal ro khai heta han lo thu te khai ti in aron betawata wonga po chu muang chang chon ron pen phein pa ber bula chon ron thu ve in chuta boikung bok le nei chananga ya min pui thengem a han ti chuan an ni chung kwa chu an meng phan on mai atong ka chhuaka chuan an mani hot na re a om mel hau lova chuwang chuan an lomin mak an ti chuan chan mai na changla an hrek lo boikunga chuan ole ka pui dur duk tat chelom engma ti sual nei lo nuna lak sak ko te ka hol chok takani lo ti ve in thudang soile to lo chuan a in siam ngal mulmula are lo te chuan an chuak ta hala hu thanga te po an man muin an kal chak zar zar le a chuwang chuan thil zol kho po an thleng har to in arin om lo le ni ma se zan lama chuan an la thleng manin an ring lova ma se hu thanga chuan eng hun po ni se thlen sama du wang chuan kho thim don naya po chuan zanria an la rel man lova mun rem chang de ulek an thlen chuan ole kan kal chak moka helai hian zanre iboi pui to mai tengu khai a han ti chuan anin ngat taloma e rong chu an bol ngal mulmulin an che thoi mai reipo an boi ma chuan choi an pe ta ngal zata hu thanga chuan ole han siam ngal thoi ula kan bar ngal mol mai donia thil zol khobi phatalin kan om sha mangai ni a han ti chuan anaw te ho po chuan an siam ngal tamol mula ti chuan zanria chu an bar ta hala hu thanga ro tang chuan zanria bar khampo chuan meju chol to lo chuan kalpa chuan an vaibel chu an pet khului lui lama an mei khu ta chu an puliam vut mai chu tiang taka kal chak chu an ni boka zan leng ho hun vela chuan thil zol khuwa po an thir phak lek mai anaw te ho chu a han enin ole kan kal tum na ber po kan thleng trep to ati in a han fuile sau sawa vongale boikunga chuan
lalmual chu nei hriau hriawin vonga chuan a thal chu mangmai thei tur chuan Alex chuak renga boikunga chuan a silai chu Alex chuak vein a in ring ve to hle boka lalmuala chuan mipui an tlim mur mai an ri mur boka ma se eng thunge an thunge an soiti ero an the thei meu lo an tol night oin mipui sa hok zara an lo chik chelo ani nge yang chuti ni lo se jong an lo moto po anom to nge inarin an du thala an bi fiat thei china chuan an tom tangar mai dun chelo ma se anin lat viau than lova maktak mai vonga chuan boi chuaka chu aring ve em ngal mai ama vung ngai po chuan mak ati khar maya khale chen he kho hian an lo ve to na in boi kung atren hian biak po anin bengai mang hau lova ma se chu te chong po chuan tuna ero aringam hlia loi si lalpa le khon bolu pa te po chu luka chuan anon chuang chuak ve to tlangwal ho chuan mol sirmun sang a chuan mei chhel lian tak an so phun thua chu chuan mol chung chu ayen niang reng hle mai lalpa chuan akut thol pui mai chu phar chuakin mi pui ji hul le ri chu te po are ngal duka lukatlang sang tang chuan mi pui chu an chuk thir vek thein an mukem vek thei hial amet ti tur ani ole nangni ko khomi pui du tak te u kan hriat tlan vek tongin nizan masalo khan kan khon bolu pa chu ama che sol ni ya langin aborala nizana kang me ne satak kan tor man trepa ma se kin thorim na zara kan pum kan lo chawani kha thil kha wonga thil te ni ti mi pakhatin a soilai kan hria chupa chu solai rip chunga sona meka ma se thataka thu kan zo poin min chang thadu haulova amala mei thai fa le halani a ma se ke ni upale lalmeu po min za haulahi mak kan ti khop mai chuwang chuan tuna thu kan zot le dona chuta min la chang du lo fo ni chuan phungin akeu to nge yang keni khuain wunga athlang zok nei chuan pial rala kan tirlu dona ni tin atong lung mai wunga te pan hi po anen ring to hlea an mit an len ngunin tlangwal panin bok lena an walak chho chuan lallu kan hailama chuan an ron hroi phei ngala lalpa maloka chuan an din tira lalpa chuan khoyange tuna hian ka prum wunga a han te thata bok lena chongoi ran mai ma se chu ti lai vel chuan mi pui nu naw le patling ho ba ka tlangwal an tlemang reng hlea wunga chuan an lalpa thil ti chuan tlangwal ho thlop a hlo vak lo ani mel mange ati ru no renga bok lena chuan a chang ho lo lalpa thin rim tok chu luka tang chuan aron chuaka nang mei thai fa mai hian ka zona po min chang thadu lo mo ka chom ka sai ni isena nge tin a maya beng thoi mai bok lena po apai chon maya tlangwal pakhat chuan lodom thoin atluk ma chuan aron dom ding le tawata lalpa chuan hanben le cha kher mai ma se in sum tak chung chuan tong khur lakin nang nam chomakara mei thai fa mai min han chang du lo khang lang velamo inun na chunga thunei tu kani iselo ni mo ole lulul ka chue te min han ti khum khang lan chuni ti khan hroila chimlam ko chua phung wa kau ti ro tin luka chuan alon chhong hala tlangwal ho chuan bok le chu an han bor haka an nuk ta dor tor mai an kalputan tia chuan mi pui po chuan an thlir thup mai chu vele wonga chuan ma hroi tu phurzet mai chu a thal chuan a han kap chule a thel lo chiang kher mai a zi ora a ngonga thal fangtlang zok chu han din pui reng si zia zang hek lo le ndu lo payang thor chuan atlo thum dup maya
boi kunga ero chu lo theilowa chau lo chuan silai met puak lo tu chuan a hrilh lawk diama chutia an hma hruai tu atluk vela chuan an tre haka an tre chel chu maya a then la thing khon phen a tlan lutin a then la in arbom an lo phen ve bok nen vunga thinrim la a thok na to in thala chua zau zau renga a thel ngai hau lo len khal den mi pangalai an tlu thum dot to mai mi puilam le lal le upate po in rang taka in sa seng ve thoi bokin lalpa phechu in chunga atlan lut rang kher mai ma se vunga han tlan koi zor zo chu in noya lut le che chu amman mo bok nen duangin alo thlek chiang lo deu ni nge atukhom ari chora atlu thum tok mai abula lo tlan ve boi ku apo chu angal chara ari fok maya ke khai vo chung chuan a thun hok mai tlangwal som ro zet tur hian an ron bo ngal huk boka an lo in thil ruk hlom ange wang chuan vonga hi ala om lat vak an ring lova chu wang chuan tlangwal ek ma za chu khoi lai lai amo an lo bir thlo hloma khatia rem chang jong pale anom mon ngaya om ring lova anin son kol jong jong chu an che sol pha ve tat mai an kut nung an khirtlata vonga chu ala har chiang chi lova ma se a har tran to ti po a thok dana chon chiang reng mai lalpa tu la chuan an ron zon choka bok le na po chulai chuan an nu kir le in boi kung nen an pathum chuan chulai chuan an din hol thup mai vonga po aron har to nge nge a lalpa le upaho po aron chok le ta mi pui po an thoma chuan an ron kal khom le ta sup supa lalpa chuan ole tuna meu zong kan thang kam per tang nge ti in aron nui ho ho mi puila angai na selo chuan an ron tong pong rik ve lo lwa then khatla lo bengong nui tok la bo lo an thom lu mai leng ho hun ani to hiela re fe mi pui an sa hok lu rang nu chuan lulpa chuan ole min lo ngai thawla tin a han aw lung lunga tuna chuan kan mi do ber chu kan man ta e ma se he thil mak tak ta khan ka phutlat mai enge thilom zia hriat thiam lo kanei tlat mai hei khwal tha ko jingami boi ku ngai helaya om ve ngot na san hi ka hre thiam ho lo mai ti in boi ku nga chu a han thlek vungvunga enge thilom zia minan thilte khaya han ti chuan boi ku nga chuan a chang lok lova lalpa thinim chuan a han vin tura mong chang han ni e khatia kan chuak ta kha kapum manuam chilawa an heu khan min kal san zel bok nen kanuam sam lo chu karon kirla tongot mai ni ti in han changa lalpa chuan ani le engwanga vunga hi kop ngei ni a han ti le churchura ni e vunga chung changa chuan an ni chung ko holaka kan kho sakna na hian kariro lu alu hlia hetia alo kalta kha chuan ke chuan ka thlop lo theilo wani ati vele ta lalpa chu abungut nguta a tha e midang po vunga tran pui du in lo mem a han ti lung lunga mi pui chon ngoi duka in ti thei takian lalpa chu hoi wal wala heng ho hi an dam rek na chan tu reng ka hrelo an chung chang soi zui la anga hek lo tuna hruai la phung va keu tir to ro an ti chuan vonga chuan lalpa chutiang chimo idu dan nia ani chuan lalve lem si nei haulo ini don chu lalra thei tak ini don chu han ti chuan angai na hrelo tak chuan lalpa chu a hoi hel hola ir hrelo tapani chu lu selal zinga ke aya ho sa reng anam lo ti in anui huwa vonga chuan chuti lo ni mo ani le min tha mange hian i ho sakna chu min han mutir ram te khai ke thi mai tur hian ka thon nong tan ka ngen che ni han ti chuan lalnu abul loka lo ding rang chu a han ko zowa lalnu po chu in chunga chuan alut ngal wata
relo tia chuan lalpa bula chuan aron chuak le wata lalpa chu a han thil zau chu lalpa po chu thindim kher mai chuta mengsen rumin thindim in sum zo lo chu aron out chuakin nang miten am kha ka that chiang hu tang zat in a in chunga chuan atlan luta abang lai silai chu phoi zokin aron tlan chuale chuan luka tang chun silai chuan vunga chu ron tinin ithi chiang khopang ati lai chuan vunga chuan lal hausa pa ka thi chuan engti ka ma iro imungai to don lo ni chumale lo ti ve in lalpa po meng porpur chung chuan a han ngai tolia asilai chu ala son ta zal sal mai zong senpa nang hian ka ro ilo la manamo nom takin ithidon lo ka hlep ral re don zet in atre vak ani ber mai ani taka vunga tha chuan aro amukir ngai to don buk lo buk nen chuwang chuan tuna tha ngal mai zong a fin thak lo mai the ni nizan lam khan pu chong kunga te ro pokha alak tela wangin vunga chu aruk tak chuan anui varvara chumi bak chu mule to lem lo ma se poyati viau to lo na in hun ane ero chuan mule le vekaro adu thung puchong kunga po chu angai tu na aro nei tam tham zet mai chu amit tha alo lang zu chuta angai a thalo ru tar yau mai chuta annu kholai lo ding ve chu zuk mu in apan thlawata kan thula kan ro da that ve taka va en vatte alo lo om emang chu a han ti chuan anu po chu rang taken atlan ho ngal wata chuti lai chon lalpa thinrim tuk chuan nang vunga ka khoti boy tu vunga engwal nge ka thalo tel long chati in a tre roi roya asilai chu achule ta phut mai ma se upa chong kunga chuan khai lalpa in sum te khai in ngai tu chian phota tha et in aban a chona lo vuan wata lalpa thin sobul po chu klemin azia vele ta seta huthanga chuan akal puingat ngata ka chuan leng hon ar khon che po an tha theita ole khwa kan nai ta hle mai ikal sau teng u khai ti in a han fuila are vak lawa chon ko chho anin pal thleng ta hial mai chulai tang chen khwa an thlir ngal thoya huthanga chuan e khai so engti jiang ani ngai lalmola ninga yang so mai cheran china sakhop mai han ti chuan anan thirmun le deu leka an ril ru a chuan man mo na hian aron tur chiang kher mai an u vunga chunga thil thalo tak thlenga ni ngein an ring khal chata huthanga chuan naute u muang chak levin ikal ngal te u khai ma se film khurero apoima umha saber ti kha in thareng donet in a thong ngal thura man mo zet chuan anin zui ta hlokloka khodai chuan anan ding khom le ria huthanga chuan lalmol thompo a the chiang to bok nen khwa kan lu tanga ma se in noi thim lai le kom kar thim lai kan bel zel dona ti in akal le tanghal wata khochung chu andai ru tanghal in noi le kom kara chuan lut koi zong zungin mai puila in lalmol an pan khom veka wang chuan mishing an lo re kher bok nen piang phurngai talutuk lawa she in an kalta zong zunga lalmol ngai te chu thleng to in huthanga chuan an che dan tur a han thile sar loma thal ka thla ma chuan tu man thal in thla tur ani lawang ma se in ring ringin omphot tur tu wange tile awunga chungchang ni kherem ti po kan la shabik lawa chuwang chuan kan bi chiangin kan ngai chang phot done ti in akal le tangala lalmol mu chiang thei tur chuan nai taka anron hol to mi puila chuan wunga te chau chu ngai ven vek ani to wang chuan ral dang an om an ring to lo ni nge tlangwal po lalmola chuan an kim thup to hloma wunga chuan a film phur tok lo dan chu angai tu let wang waka ain thiam lo kher mai khatiat tlangwal a mu tam lo viau lai kham a han ngai tu chiang le deu sela thatur ne le
mà sẽ chút tiếng à mấy chế tu đồn vắc chút trù lên à sọt to lột thì bỏ hết chiang lẽ đi chút tiếng lal pain ron cả mấy anh đủ thì amu lai po khan chế tế bởi giảm na này hậu lâu chú lal pam ham tắc chuan à râu te kha à chan vek đó nè à lom veng veng zau cái này à râu thil kha chú pa tan chuan à phal i kho lo ni top mai upa chong kung nu pu chu man mo je chuan a ron tlana lalpa luka chuan ron tlan lon thoin thorop lop chung chuan upa chong kung a chu a ron bek bor sar sara chuta upa chong kung a ron hoi chuak je chu a mel mu anduam lem lo kher mai nang nam mo mal lo pa inu mihur her ma ni nam phat sana nam dang laka son pom tu inu I chhun nge mo ipa po chhun la mani nam phat san ching bak wani su ti in aron te chuak ve na sakher mai an ro zong zong an lo in chuan ve na re an fa pa mek poin chapau puin lal fanungat nei tuma wak chuak khilania ma se tu na zong kut bengin an thuto don ani athin rim tok chuan khwa amobi khau lo ma se angai tuan ero amang sham shama achak ber chu lalpa silai ken chuan vonga chu ka thal top achak ngai mai ma se chu tiang chuan ati tur ani lo an ro mul mai kha amulet nge ngai tur ani lalpa ina chuan lutin lalpa chem pu chu ron lek chuakin vonga omna lam chu pan thla ka tum tamaya lalpa chuan lo dang ve thongin ma se upa chongkunga chuan han shil ro su suin lalpa po chuan alo buk silve ta hut muda upa chongkunga chu tuala chuan chuk thlain vonga chu aron pan hut hut mai vonga chu han melpa chuan a hel kol vut vuta chuta vonga ban puam lai chu han zairin sak thuakin thisen aron luang suak zai zai mai aban puam le lampo chu a han zai le a thi puina tham zong ani hau lo thung a han kal ko le a vonga nung zang chu a han zai le soi mai a vonga po a eu ve sok mai ma se chete point thoma chu hau lo mi puilam chu an lo ri huk huka ma se chutin thomna sa an chua lem lo lalpa chuan aching albur chu ron choi chuak ve thungin upa chongkunga chu aron hlan ta chu ta le upa chongkunga chuan ching albur chu lek chuak chong chuan vonga chu amel khui mai ma se vonga mela chuan engthil ma mu anei chuang lo mi puinu naw ero an lo kim kina sakher thung mai pating le tlangwal tam tak po chuan mu nuam anti hau lo mol sira chuan pithloi tenu fa po loading khur ngat ngatin an mit tu sur zung zunga ti theireng an nei si lo pial chumi chuan oi kanu ke en ngam lo ti pa chuan anu chu kwat thlopa o mi pa kaloni lo chu awahan poi takem tin an mit tu far zung zung mai huthanga chuan asilai kan chu a hum nget kher mai upa lal bel te in hoi tang chuan thel hau lo tur chuan an in chun kalna rotlon chunga chuan asilai chu akhang kanga atin chan wang mai ma se tha anatum silo ni na ria ma se tha tumna an nei ero chuan chet khal man thame ro chu atum ru le a vonga hian anaw teu hi thalman azir tir veklomin silai ai chuan ralbe nan phei chuan a thlan omjok ti in a thiam tir ka wangin thal an lek fur lama huthanga ero au padeu to wang chuan silai adu to jok thungani an thalla chu kap mai thei tur chuan an tin thup bok nen huthanga che thun chi an nga ka ni upa chongkunga chuan khoya mo kan ro khaida a han ti tora vonga chu a chei lo upa chongkunga la a thin rim tok chuan ching albur chu a keng sai hlok to mai nang milak tlak lo pa ka zona chu min chang thonem tin a han vin le tora vonga chuan ron mel kok pa chuan engro moi soi alo ti le da ya upa chongkunga thinrim la
che hlei thelo hial ani mel kan ro kha lalpa nen kan ta kha a han ti chuan awanga chuan karon lalet mai ni midang ro kala reng lo a han ti chuan a then rim in sum zo to lo chuan a ching albur chuan wonga tak sa chu a lei ta bor maya ma se a be se ro a mu hau lo thung wonga tak sa chu thisen le ching al in pol chuan a luang zai zui renga ma se chete point a tre ei lo mi puilam po an lo tre deuh duala ma se na tur thom hriat tur anei hau lo thung chutiang tluka pem tana tina thei tur thildang a om lowang ti tur anina in wonga tani rozong omzia anei hau lo ani mel kam khatte po achak sok na hek lo upa chongkunga chuan chet alana sang ti hlavin lalpa chuan azukai sang ha zata a thae eng chen che ngai dai kan enang chu ti in tlangwalo hna chuan ripa son khungula mi somthum ai tlem lovin vegang cheu anni pathum kha wakhung ro atilung lunga huthanga potona silai chu ahmed per teu ther kher mai ma se nuna chan tam lo zonga kalpui thaidan a abe se wang chuan ahmed per lo chau zonga ni e mi pui tam lai chuan han be ta che sela zong nu nau te point an tur ve gain alin ombok si chu wang chuan tuna tha an tum lo bok nen chet lak na hun a om ngai tura angai ta zoka zan lai ara khuang trap to chutiang ani to azong mi pui nu nau po an tin ta song sung lama wonga te pathum po chu rip chunga chuan khung halin huthanga te ho po chu anin thiar film le tari zoka ole khazong kha ton chumata na kan don da theite chu anile ta e